sam achang sam mui hin ma cha video hi ron da regular hi a har me ma baka video hi achul te lo hi chu ka vlog over pe lo ve chin ani chu ma sengin ka vlog chun ang min lo en sak tu te khanin a thena chan lok na in nei anga thena chan in nei lo mi thea ma seng min lo hlut sak tu te jong jong chunga khanin a shan pa indian lom thu ka ron sei zoi ani chu ole voin vlog chu heta chang hang ka ron chan ngal me anga voin hianin sidat mun sang sang bongkon chhehvel Presbyterian Sacrament Department hawin sidat mun sang sang to na kan nei do na voin hian chuanin voin kangkal masak te na hi Aizawl Theological College ani chuan hi kan leader ani tual upa Dr. Davita ani wow chuan no bang ho hi somnga kan ting lo deuh taka hi zirtir chu ho ani mà hi chang kan lo lang ve nya tuna hianin kan fang mek chuanin azau khopomo a hun hi hei alian doi to kan chu sina thanin hun bui tha tak tak kan ne zirtir tu te pon kan kal ngai mang lo ani chu enge moni zir du bik te kan nei thil ani lo khat chuan chu ani chu lama son zirtir tu te hawin an fam puya chuanin a ground po hi he alian chadwai ani mo a ground ma po a chung po khi chuan a chunga no pang ho hitan an chhau zel do na bd a chunga ti khian bd zir na te ti te a oma section sang a oma kalau mu te ang chu hei tuna khian a chung bera khian an chhawa chen khi kia bd kan chu manga bd zir na te po chuanin helam a hnuai lam te po hi hei mth velani ta a chuanin hei theology lamania chuan hei a sang room a hanin a sang a om ve ni kan ti lang vek seng lawa a chan chu hei a zau ve ni chu tian no pang ho hi tian an han sang puyanga ke hnuai lama tiang ka lo oma amun ma hi anwam mo hei hi amun ma ania so la son kan bus kha dinga bus hi ka rui china mo bus khera po ka rui ma ve shim shima ke ma hi tuna han hela hi an tlo me ka kalut chhaw ve ta law ni chu ka ron tilang vek thei to don lo mo hela hin tlo me ka hela chu in short trip to karing training college anita nuam tot chuanin he ta hang kan phei lenga chuan so kan pa so ma voi ni lo an tam lu tuka khilama tlon tam de bo wang khan helama hai kan thla ka chamo smtc Synod Office Center a tho top na Sacrament big hi ngati he in fang pui big ti ti kha ki zo na te lo om thea chu ta chanin anzir lai thurin sang sang anzir ta ni
khata khanin thurin an zira khanin atang kai le I hey practical nge ya I kan mu tir du ang te kha thina kan han chia tir du kha he ke ni chuanin atang taka kan soi fia thiam ron lo mo kha kha han mu seng han cheve seng ti in sagramen bi khi apoi mo e me ma thurin zirna ber ani awang hian kan speaker hi lipstick kan lo yang e adu sak nói làm vô thầy bé bé sen đều quy mềm thế mình lipstick anh nổi tập luồng ấy sen thật thì chúng mồi po mồi giống và lại cần speaker email thì kéo yang su mà là ổn rồi mình chẳng ai cần lòng thu thúc sới theo vào cái màn tụi này cho Cầm tiếng không? 1, 2, 3, at là chỉ biết có là hi cầm chết. One, 2, la kan zira tuna hian hei kabulami he amu ham hamani chumo ai mi te hi an thut thlapa hei amu ham mai ni hei hi zai thiam chau khan Acal masam sung này nè Stacy su dẫn lên chơi lâu không? Hay in muan tu ba video anh ta là box chơi in muan lâu mấy anh em xem lâu. Mùi in muan ra không mình lẽ. Giờ là tức là gì đấy không? Anh đi mang cháo cháo,